Rokunga dawn Burma thil tawn kan ngaithla leh thei dawn ta e. He a ngaihnawm leh hle tur a ngai ang. An thil tawn te hi a tak tak rial em em mai a, ngaihthlak a nuam thin e. An thil tawn te min rawn chhawp chhuah sak thin a, kan lawm hle mai. Tunah i lo ngaithla ang. Pu Rokung chibai le. Chibai le. Hei kan rawn inkawm leh thei hlauh mai a, a lawmawm hle mai. Chuan kan rawn hriat chak chu kham pata in awm lai vela in thil tawn ang chi ka hriat kan chak a maw? Tin, Zodi hla ah khan kan lo ngaithla thin a, kham pat bungpui hmunah ngei hian tih khami khami. Aw. E lung te pawh ti leng alawm le. Aw e min an hrilh chho la tiraw. Umm lo se a. Umm. Hei a hmasain Mizo tawng hi ka lo thiam lo nasa mai a hei. Ei thiam lutuk. Inkawm tawh nasa kha ka ngaithla a ka tawng a zir tuk a. Keimah pawh mak ka inti a. Kan chhungkua hi Kham pa taka chhung te kan lai chuanin Mizo tawng bawk kan hmang a maw kan chhungkua pawh. Mahse hei Mizo tawng ka thiam lo ta riau mai a, zah pawh a zah thlak tak vek hei. A zah thlak lo ve, Mizo pawh ni mai la kan awmna a zir hianin kan tawng te hi hei Kan hnam tawng pawh lo ni se lo ze deuh thin mah a lo ze lo thei lo ta ni a chhan chu Mizo tawng hlir hman lakah in awm reng thei si lo maw? Aw ni chiah aw hei chu. Kha kha khami vang kha chuan i zak reng reng suh. Ni lo chuanin kan sawi tan mai aw. Aw aw. Hei keini chhungkua hi a bul takah chuan hngarchhip atanga dawr a chho hi kan nia maw? Dawn atangin Khampatah kan pem a. Aw. Khampat kan pemah hianin kum sawm vel ka nia. Chu chu hei Mizo ina khawhring in tih hi keini chuan hnam kan ti ta maw? Aw hnam maw? Aw hnam. Aw aw. Hnam ni loin hnam maw? Kha kha hnam Khawhringah hianin chi hnih awm ta a ni. Chi khat zawk chu an ngaihzawng te a nih loh leh an thil it zawng an eiah te hianin khami atang khanin an hnam khan hna thawk ve ta a, an pum te khan ti na maw? Tikhanin hrehawm tak khanin mi kan sawi sa thei a ni. Chuanin chi khat zawk chu An lu a bung thei a maw? An lu bung thei a. Aw. Varap thlak ve. Zana hetia an mut nghilh lai hianin zan leh ah hian an lu bung an lu kha bung a, an lu bung kha a chei chhuak a ni. Chu chu mi mi ina sa an chhum te kha an hre thei em em a ni. Aw aw. Kha kha an in kha tukverh khar lo emaw luna remchang awm chuanin tah khan an lu kha lut a. Chuti chuanin an sa te kha va ei sak a va ei sak hrep mai a. Khami a lu chu a sa ei kha a mutna hmuna a taksa kha a puar thei a tia maw? A va mak ve. Chu chu an lo sawi thin a, kan naupan lai khanin. Chu chu vawiin thleng pawh hian kan ramah a awm a maw? Aw aw. Tunah Kristian ram, Kristian te hianin a chiah piah pawl tuk a, a riat chu a zia viau tawh nain vawiin thleng hian a reh lo a ni hi chu. Khawi engemaw chuan an awm tho rih a. Chu chu Kan pem hlimah khanin an sawi thin a, kan naupan lai khan. Tum khat chu kan thianpa Darmang an ti a. An tual hi nuam em em mai, an tualah khanin hei hockey kha kan lo khel thin a ni. Chutah chuanin nikhat chu kan hockey khel lai kha Tui in turin an inchhuah a va lut a, ani an thlanghrawn hnuaia thir bela sa an dah kha a lo ei rih chu. Aw khai aw. Lubung khan maw? Aw aw. Chu chu a sam kha a sam kha chhuatah khanin a pha duai mai a. Chu chu thirvel chhunga mi kha a hmui kha va kuai a sa kha a ei a, kha kha va hmu a ni. Chu chu rawn au chhuak a le pawn a rawn tan chhuak a. Nge ni nge ni kan ti a, a phur zawih zawih mai mah chu. A hlau a ni maw? Aw, rawn lut teuh a tia kan va lut chu an chhuat thir ber awm vel chu a lo ber luai mai a, amah a awm tawh si lo va. Kha kha mah kan ti lutuk a, i hmuh sual ni lo maw kan ti a, hmu sual lo ve, hmeichhia ngei a ni, amah pawh ka hria a ti a. Amah kha sawi duh tlat si lo a ni. Aw aw. Chu chu ah khami kan thawm vang ria khanin um upa te khan rawn kal a thil awmzia chu kan sawi a ah hei hi chu hman duh tak awm tawh sa kha rawn chuan tia maw Um um. A hming kha chuan sawi chuang lo a mahsela Dar manga chuanin a hming pawh ka min hrilh tho a maw? Um um. Mahse kan sawi ngam chuang lo a hming kha chu. Chu chu nula a mi? Ni lo, nu a ni. Eh eh. Pakhat nei a nia maw chutah chuan. Um. Pasal a nei lo a. Um. Um. Kha a nau a nau kha sawn kan ti mai ang chu. Sawn pai sawn nei kha nia. A fa chu a fa pawh chu kal thiam tep tawh hi ni. Kal thiam thet thet tawh hi nia. Chu chu khatianga awm tak khan chuanin kan rilru khan a vei reng a zan kan reng te hi van lam hi kan thlir thlir kan en thin a. Khatianga zan tlaiah hianin an thlawk chhuak a, boruak thlawk a tikhanin sa sa chhum chhungkua te khanin a ruk khan va lut a, an sa va ei sak hrep hrep a tih te khan hria. Chuanin fur lei leh buh phun velah hianin khampat lei leh buh phun dan chu a khawng an ti mai maw? Hruaitu bik hian nei a. Khampat Halkha veng hi chutah chuan in zahnih vel kan ni a, Mizo tiam miah lo an maw? Za hau te, Kawl ho te, Zanriat te, Tidim te, tel miah lo an te bali Halkha veng vak hi in zahnih deuh thawk kan ni a. Chutah chuanin Cheu manga an ti a, Cheu manga te khanin buh phun tur chuanin Lawm rawh em tum a, chutah chuan a zanah khanin ar an talh sa an talh sa a ni. A ni, lawm rawih tura ar an talh an chhum kha pakhat khan mahni ei tura khan chhum a, kha kha a zanah khanin ar pumpa kha lo ei zo vek mai ni chu. Ekhai a. Kha kha. A tuk zing an tho an en kha tikhan a awm ta lo va. An khai chauh kha an puah san khai chauh kha a awm a. Ani zinga khan a darh nghal vek mai maw khawtlang kha. Tah chuanin buh phun tur chuan an va kal a. Ani khami ar ar a ei bak a ru kha maw lo an keng an ti a. Chutah chuanin chaw chhun an rawn ei a, an chawi kham veleh khan khami ar ru kha mei an paih a tia lo. Mei an rawh a, a han kang chiah chu tu nu chu a pum a nan tia maw? A feh ve em chu chu? Aw a feh ve a. Aw. Amah kha feh ve si a kha kha. A pum a la chiam mai a. Bawk tawlai lir in an phur nghe nghe maw? Mahsela, tu pawh khanin amah kha ni tih kha kan chiang ta vek nghal mai a. Hming sawi sawi pawh ngai lo khanin. Kha kha pathum leh engemaw ah hian chuanin tukverh aw tukverh khar lo bakah hian ka awm tawh lo maw? Tikhan kan veng thawng vek tawh a nia. Chuanin a zanah hian Mizo Mizo velah te, Paihte velah te, Zahau velah te hianin a kal thin ni awm tak a ni. Chu chu kan awm a, A kum tam a ri hnuah keimahni pawh kha kan tleirawl tawh a, chutah chuanin a fa kha thi a ni. A fa kha thi a, chutah chuan kan tleirawl tawh a, khawhar a riahpui te kha kan ti ve tawh a. Kan riak hlawm alawm. Kan riak hlawm a, mi sawm deuh thaw lai kan ni a. Chutah chuanin kei leh step chu an ti a, chu chu upa chan tang leuh kan ni a. Zan kan han mu a, dar sawm pakhat bawr velah hianin A nu, a nu khanin kan mutna sira tukverh awng kha a rawn hawng vek thin a ni chu. Haio. A nu in maw? Amah ni lovin. Kha kha a rawn hawng thin a, mak kha kan ti khawp mai, engti eng hi mut tawh hnua a hawn viau chu le kan ti a. Chuanin zan khat chu pek tu nen khan a ruk tein a nu mut hlanah khanin tukverh kha kan va khar a ni chu. Kan va khar a, kan khar rei vak lo ah chuanin a nu bawk a rawn tho leh a rawn hawng leh a ni. Tah khanin e i fiah reng reng teng kan ti a, pek tu nen chuanin kan mu hmil va reng kan nghak ve ta a ni chu mu chung khan maw. Kan tawng miah lo a tikhanin chutang lo khan kan mu ve reng mai a, dar khat dar hnih dawn dawn aniang a tah chuanin a rawn ri fu a ni. A rawn ri fu a, a dum the zawk kha chu ka hmu maw? Tah chuan rei vak lo ah khanin a mutna khum kha a rawn a rawn ri tawh tawh ta maw? Chumi hnuah chuanin tukverh chu a inkhar chuang lo va, zanah khanin a ruk te khanin ka tho a, ka va khar leh rih chu. Mahsela chu chu a tuk zing thlengin a inkhar reng tawh. Kha kha Mak kha kan ti lutuk a, a khatianga a nu in a lo hawn thin kha a chhuak a chhuah thawng a chhuah thawm an hriang tih hlau khanin a hawng thin dawn hi kan ti a. Tah chuan kan awm a, zan khat a rak tuk zarah khanin kan mu leh a, thiante kha kan hrilh vak lam a ni tawh a. Tumah Muhil lova kan vai khanin chutah chuanin sawm pakhat deuh thawhah khanin kan thawm ri var a reh ve leh khanin a nu bawk khanin tukverh kha a va hawng leh a nih chu. A rawn hawng leh a, tah chuan le a nu a mu fel chiah tih khanin a ruk te khanin hrangpuma ka tho a, te khan a va hawng leh a ni. Mahse thil mak tak a ni. Kha kha a nu pawh nia hriat tlat chu kan hawn kha maw? Thawm kha dim hle nia. Tin kha tiang a nih vang khanin a tukverh zawna kan mut mut chiah loh khan a sir deuh kan mu a maw? Khami zarah khan a tukverh kha kan hnaih ta a nih chu tawh a. A nu khanin a rawn hawn zawngin kan awng pha kha a rawn rap thei tawh a ni. Tah chuanin a nu a hawn khanin Hrangpuma khanin Keptua khanin a va hawng ve leh a, a va khar leh a. Tah chuan le kan awm a rei vak lo khan a nu kha a rawn hawng leh a ni. Tah chuan kan meng vek mai a, nghak mai ang kan ti a. A chhuah lam, a chhuah lam kan hriat ngei lo chu. A va mak ve, a nu chu maw? Ni lo ve, chu a fanu chu. Aw, a fanu pawh, a fanu pawh khaw hring tho lo ni maw? A fanu zawk kha ni. A nu khanin kha kha a lo ruahman sak vek an tur nia maw? A chhuak tur leh a haw tur kha a nu khanin tukverh inkhar khan chuanin a rawn sawn vak a niang a maw? A mualpho kha lo thlak a ni. Kha kha a nu pawh chu a tar chhia vak lo a, a nupa lam nupa lampang chu ina a tar chhia vak lo a. A fanu zawk chu a tunah naupawm lo sela lungak vang lai tur tak hi nia maw? Chu chu a haw tu a haw lam kha kan chang ta kan ngaithla ta a. A rawn ri fua a, a rawn thli thli pawh ni meuh lo he maw thaw thaw han lak vak ang chi hi deuh a ni ber mai. A rawn ri fua kha tlemah khanin a khum kha a rawn ri leh a maw. Hei a khum kha heti han tal zawngah khanin a ri rawk a ri rawk thei a. Chu chu kan haw a kan sawi darh kha a khatiang kha va ti va ti su a tawpah chuanin in mahni hi in la mai ang khan ti a. Mahsela tleirawl chhuah harh vai kha ni bawk a. Inrinni zanah khanin innei an awm a, inrinni ah khanin. Khami innei mo kan lawm a, kan hawn kha dar sawm vel niang kha. Tah chuanin tukverh chu a rawn hawng tawh a maw? Kan han mu tur kha tukverh kha kan khar leh a ni. Tah chuan thawm pawh kan dim hran pah lo a, kan khar chawrh mai a. Tah chuanin rei vak lo a lu a rawn tho leh a, a rawn hawng leh a. Tah chuan le an nu a mu fel ta tih ah khan minute 20 bawr vel kha ka rawn nghak a, tah chuanin kan va khar leh ni chu. Tah chiangin a nu rawn tho alawm. A nu khan e in tih dan hi kan khawhar min hnem tu tur leh nunpui tu tura ka ngai chu a. Chutiang ni lovin kan mualpho na phai lan tum vang in riak emaw in ni haw rawh a ti ta ni ka lu khan maw. A pi enge i sawi awmzia chu engmah kan hriat si lo. Tukverh kha i hawng thin a, kan khar kan khar mai kha nia enge a pawi loh awm mi kan ti a maw. A nu ka thin ur ta a, a zan zan in haw rawh u. Kan thih kan lusun min hnem tu min tihnak laia kan mualphona min zawng a nih hi a ti a. A zan zanin kan puan thuah kan lak kan haw ta a nih chu. Aw va buai thlak ve le. Chu chu kan awm a. Sawn kha pai ve maw tunu chuan? Sawn kha pai ve a. Chu a sawn pawh chu kum khat pawh a tling lo. Tah khan a thi leh a ni. Oh khai. A thi leh a. Keimahni ho bawk kha riak kan ni leh a maw? Keimahni ho bawk kha riak kan ni leh a. Chu chu tun hma a mutna kha chu kan mut rang khanin a lang thei lo maw? A lang thei lo va. Amaherawh chu chumi kan rial leh ah chuanin khami a khum zawna puan an zar leh bizu an dah kha khatia chen leng lam vang khanin a sirah an tawl vek a. A khum kha lang thei lo a ni. A khum kha lang thei a, kan riah zan a nu khanin tlangban a siam a, puan kha zar a zar a ni. Puan kha zar a. Chu chu a hma ang bawk khanin tukverh awng chu a nu khanin tlai deuh ah khan a hawng leh tho tho a. Mahse tumah khan kan khar tawh lo va, a hawn lam le chhuah lam ka hmuh ṭek ka kan tum a ni. Nimahsela a chhuak lam kan hmuh miah lo chu. A va mak ve. A haw lam a haw lam zawk hi chu tukverh aṭanga a rawn thlawk lut kha a thawm kha a ri fua mai maw? A lubung chu chu rawn thlawk lut thin maw? Aw, kha kha khuma khuma a va inzawm leh vel kha ni ngei nga a khum kha ri leh a maw? A ri vak lo ah khanin a khuh te kha a rawn khuh a maw? Aw. Kha ti khanin zan khum kan riak a, khami tumah chuanin thu rai bawk kha nia. Engmah kha a nu pawh mit tawh lo. Zan khat chu a. Kan ti thin ur khaw lo a. A nu chu maw? Aw. Aw. Kha tia tukverh a nuin a rawn hawng rei vak lo ah khanin Sangpuma kan ti a. Hei Mizoram ah hian a dal zam teuh a maw? An lo ngaithla ve mai thei a. Ka thian ho ka thian ho pawl pawh kha. Chu a tho a ruk te khanin a puan zar kha a va a va hawng a va el a nih chu. A va en a, nima chala a lo chhuak rih lo a maw? A lo chhuak rih lo va, chu nu chuanin a engtin engtiang aw zana hmeichhe thawh hmeichhia Zin tum. Zin tum ang chi khan maw? A ti ta a, a au ta nih chuan nula chu. Ka nu ka nu a ti a ko ta le tho ta lawm. Tia a ka tum lo che tia i tum alawm zan leh hnuah ka mutna a em kal chu tia i buai khaw lo alawm. Chu atang chuanin keini pawh chu riak tawh lovin a naktuk zingah khan puan thuah kan hawn pui vak a maw? Kha kha a thlawh la a chhuah lai chu kan hmu si lo va, a rawn lam pawh hi a thawm kha a awm sia, hei nisa lai nisa kan kal a kan hlim le lang a lang thin hi maw? Hetiang deuh hianin kan hmu kha nia maw? Kha kha Mizoramah hianin thuan thu lampang ka ngaihthlakah hianin a lo awm ve tawh na a, mahsela lal lal laiah khanin an lo rawt chimit vek nuam tak a nia maw? A tun thleng hian Mizoramah chuanin engkha tawh ngaiin ka ring lo va, a awm ve nuam tak a nia. Hei kan zin vei vana kan titi a, kan tin kan sawi ah pawh hianin khatiang a awm ang reng reng kha Mizoramah hian chuan a awm tawh lo ni awm tak a nia. Kristianna Pathian thu hi a chian hle a Mizoram chu. Che tin chulo Mizoram chu hmanah kan pi leh pu tena an hun lai awm pawh khan lal khan an an deng hlum mai zir a then kha chu maw? A then te kha chu hnawt chhuak a. Aw kha kha thuan thuat in kan lo ngaithla thin a maw? Keini ramah chuan tun thleng pawh hian a lo awm. A mak hle mai a, tin a hlauhawm pawn hlauhawm liau dawih chu. Aw chu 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 mi lu kut an ti a maw? Hnam lu bul an ti a. Kha ho khan chuanin an huat zawng emaw an ngaihzawn zawng emaw kha an khawih han pah lo va. Kha ti khanin Mi mi sachhum ei zawng in ka fa lam tak a nia. Chu chu keimah keimah ngei ka ka thil hriat a nia maw? Aw aw. Kha kha. Anin ti ti pawh awm tawh ka ring mang lo. Nia. A rawn sawi duh. A nih maw? Aw. Hei kha kan kan Mizo pi leh pu tena nula in tlangval a hmangaih a, tlangval in a hmangaih ve si loh kha chuanin khatiang khawhring ang te kha a lem te kha a tak ang khan an awm ta. Aw. Khatiang ang chi te kha awm ve em? In hmangaih karah khan awm ve em? A awm vak lo hema chuanin a nei ho khan a nei tawp mai a maw? Hei hi Chi leh kuang atanga awm a ni an ti a maw? Aw, va khawi thlak ve. Aw, chi leh kuang atanga awm hei Asama kan ti ang chi ang chi maw? Aw. Khaw nei thawchham kan ti ang chi pi leh pu tangin lo chun reng reng hi a ni an ti a maw? Chuanin khami hnam lubul kan tih ni lo khanin khawhring satliah hi chu An awm nual mai keimahni khua pawh hianin hei sikul kal lai kal theih tawh lo a khami hnamin an khawih ho maw hmeichhia sikul kal theih tawh lo an tam mai. An va khawngaih thlak ve. Khimi thlan tlangah te khan sikul an va kal a kha kha An hmel thatna thik vang a ni maw maw? Lehkha an thiam filawr vanga thikna avanga khawih a kha tianga pum pumna he kan velah pawh hian hei pathum pali lai awm. An van khawngaih thlak ve chu chu tunah hian khang ho kha an hmel that vang te lehkha an thiam theih vang te khanin i khawhring nei ho khan an lo khawih thin tih a ni maw? Aw an thi ta kha kha. Zul ko chhelu tur khan an lu khawih ham thin an tak a ni. An van khawngaih thlak ve. Kan vengah pawh hianin hei tunah pawh pasal a nei a fa pahnih maw neih le. Lehkha thiam thei deuh mai a nia. Chu pawh chu exam na pakhat ka la bei tur kha nia. A hnam avang khanin a khawih avang khanin zukul kal thei lo maw. Hei khaw thil an buaipui a. Tun pasal nei tawh a. Pakhat pawh puan thui zir ringawt school kal thei lo. Ani kha kha a hawitu te kha hmeichhia kher an ni em? Hmeichhia an ni deuh tlangpui. Hmeichhia hi chu an rilru hi a lo chhe em a nih hi. Ni e. Mipa hi min ang lo tlat a maw? Keimah lehkha thiam thei deuh te, hmeltha deuh te, anmahni hmeichhia vek te hian an thik leh ringawt zel a maw? Aw. Hetiang hi hmeichhia chu an rilru ni tlat zel. Chuan maw? Kha mi hriat theihna, khawhring lei hriat theihna kha an ti a. An mit ah tak en ila, an mit a kan thla chuan hi maw? Hei mi mi leh mi kan in hnaih te kan in en ah hianin kan thla hi an mit a chuak a chuak a ni. Kha tak mai kha va en chiang ula, kha mi khawhring lei Ah khan chuanin kan thla kha a ling let zawk awm in tia maw? An mitmu ah maw? Aw. Aw aw. Keimahni thla kha a ling let zawk awm an tia. Aw. Pa te khan sawi a, tuna ka sawi nula pawh chu chuti a fa thih hnuah chuanin kan leng ve ngam tawh maw? Kan hlim ve ngam tawh a. Vawikhat chu Mei mei ka zial tir a, a mitah tak khan en chin ka tum nasa mai a, nimahsela min en vei khat a rawn hawi zawk bak hi chu rei hian en lo reng reng. Tikhan a mit tlat mai a maw? Kha kha ka chian thei lo a. A nih leh khawhring a nei tih hre chung khanin i i sitar deuh hlek tihna a ni maw? Sitar chuang lo. An sitar chuang lo a. Kham pata kan awm tan tir velah khan chuan hmeichhia an tlem lutuk a maw? Tlangval kha kan tam lutuk a. Duthlawi ri phun kan rim ve mai mai ni. A nih chu. Hmeichhe awm chhun pawn lak dawn a nih chu chung lai te chuan. Hmeichhia an lak a lawm lai chuan maw? Aw aw a chhan chu hmeichhia kan tlem tlat a mipa in tam bawk sia maw? Aw. Chhe deuh chhe deuh deuh pawh nupui a nei awl ngawt ang. Yeah. Pa kha a a chiah A hmel chiah hmu lo mah ila, khami khawhar thutpuina ah khanin a riak zing ka tel ve a, thil awmzia kha ka hre chiang ve a maw? Chuanin kan thianpa Darmangina a ei lai ngei a va hmuh lehkha kha amah vek kha le mai a maw? A hmutu pawh an la naupang dawn sia hmuh phei kha chuan maw? Nge naupang, keini ai naupang chhawng leh nghal a maw ni phei chu? Aw a rapthlak duh awm em mai. Tin khatia a zu lut thut sam thlah hnuang chhuat lai lu bung chauhin a chawhmeh lo ei te kha chu a rapthlak dawn lutuk a maw? Khatia Ka va lut chiah kha thil min phut a ti. I chil a chhak a maw? Aw. Tikhanin chil a lo chhak a, amah chu a tlan chhe nghal tihna a ni maw? Ye, tikhanin a rawn tlan chhe nghal a, a rawn au vak mai ni. A, enge ni nge ni kan ti a, local maru tih kha kan vai ka vai khanin kan lut ve mai a maw? Ka lut a. A lo ei hna hnu kha chu a berh a berh hnu pe chhuat kha maw? Umm. A rinhlelh rual chu ni si lo anih chu. Nge. A ei ngei tih kha chu chiang bawk sia maw? Aw. Chuan a nu nen chauh a khawsa mi chu nu chu. Aw. Hmeithai an nia maw? Umm umm. A min sawi dan velah phei chuanin a pa an a nei tho ang a maw? Engti mai tih? A nu pawh chu. Umm. Chumi nu pawh chu a nei tho an ti a maw? Khawhring maw? Aw, mahsela a nu zawk kha chu khatiang mualphona engmah kha kan hre lo a maw? Umm. A pa zawk kha a pa a borual tang khan an nasa zual tihna a ni maw? Aw. Kha khampat an pem hnu thi ni maw an pa pawh chu? Umm umm. An pa pawh chu a tar chhia lo alawm. A nih chu. Kha heng ti thi nge ni chu ka chiang chiah lo a. Ah. An nu te hian lo khawih nge maw ka hre awm maw? Umm e a nih te pawh ni ve mai thei ni. Thak te kha a hau thin te pawh ni ang a maw? Aw. Chuanin An in bulah khan an in bulah an compound an compound ah khanin khampat a pem hmasa khan nia maw? Aw aw. Serthum te kha pung sawm ni lai khan compound a awm a. Umm. Te kha Zanah hian a ruk hi kan ruk thin a, kan ruk thin a, kha te kha a kan chhungte ho khanin an phal lo nasa mai a maw? In pum te nana in thi mai dawn asin. Va khawih sak tawh miah sur nih min ti a. A hlauhawm a nih chu. A nakin hnuah chuanin kan khawih tawh miah ve lo a, amaherawh chu a nau hnung zawk thih hnuah chuanin kan leng ve deuh deuh thin a len hi chu maw chhunah chhunah chuan zah chu kan leng ngai lo maw chhun khawhar ah hian kan leng ve thin deuh deuh a. A zanah chuan len chi pawh ni lo chu chhan chu amah kha a lubung kha vak chhuak zel duh awm sia. Aw kha kha ka ti chu zan chei va deuh thaw tin lo leng a nia ka lang aw ka ti. Ni leh kha chu dang kha ni phawt sela a remchangah kan kawm elawn nia aw. Awle awle i tam hriat te ngaihnawm thin a kan lawm lutuk aw. E lawm e.